kumsang ni som ni pakhat PYD day kan lo thleng don tareng maya United Pentecostal Church of Northeast India PYD member zong te lalpai suamingin kumsang ni som ni pakhat day chibai kabuk tak meu chu ani PYD day hlim tak hmang turin duhsakna ka hlan bok a chu kumsang ni som ni pakhat kan lo chuang kaya United Pentecostal Church of Northeast India Pentecostal Youth Department PYD kumsom nga le pahni kan lo tling chho ta der maya pathian ro puina na satak alanga chudi chuan pathian hruaina kan don chawang zelin mapo na satakin kan son chowa tin mason na tur tam tak po kan lan yani ti alo lang wai ani pathian thu chiarin bulhan chanila Philippi bungthum chang som le paruk thu lo ngai thanga lang engpo ni sela kan thlen china tang khan ma ison zelangu ti hi kan PYD day thu puyatana kan hmang tualchhungah hian engpo ni sela kan thlen china tang khan ma ison zelangu ti ani ti chuan kan pathian thu chiar tlem kan soifia anga chumin huwa chuan Northeast India PYD te kan din mun tlang pui report pe in tualchhungah Thuchhuah chu kan du tok don ani ole kan pathian thu han siarta ka khan engpo ni sela ti alo lang ngal top maya hei hian enge tum kan ti chuan kan ram ani emo ram le nam ani emo tin sa khuana ani emo chungang renga chuan ngai danin an lo na te du dan in ang lo te tin thiam na le fin na hausak na le sum le pai theng poin mi nang lo tak te cheng khom du dan in ang lo tak te cheng khom kan ni awangin chút yang chung po chuan kan thlen china tanga mason tura Thuchhuah ro pui tak mai kan han ngai tha ania he le khathon hi aro pui khop mai ani chu Northeast India PYD te po hian kan fiareng atan tualchhungah hian kan soi chuak ti hian soita ila thanem kan ngaya Kohhrana po PYD te po thanem ngai berte zinga mi ang hialin kan hanin soya midang thanem ngai na phei chu engma lowa kan chua lek mai thina ni nima se he United Pentecostal Church alo dina kumsom nga le pahni PYD adin hun chung kan soi ani chau ani chumi bultran na tang chuan kan senior tele mual lo liam ta kan hruai tu te hi an lo ro pui zia le hun har sa le kham le suar tam tak min lo ton chua pui na ram thlir mang lo hian tualchhungah mi te hian kan kalphung le kan thil ti dan hi chetavek emoti ang maya kan ngai hi a hlom hle ani theitop chuain bul min lo tran saka kan hruai tu ma sa ten Thalai akal theina turata na membership fee kan nei dan tur te le chutiang anga ma kan son na tur chu thlir reng ma se an hun laia an theinai na tlin tok ang zelin min lo hruai thina tun hun hi kan lo thleng ta ania chuwang chuan du danin an lo changte ngai danin an lo changte Kohhranina ma ason na kalphunga po ton khop lo na kan lo nei changte hian he Kohhran le athok mek te hi chetavek le engma ni lo ang mai in chua na ram te hi alo thengang ti hi ka lau le thina chuwang chuan Thalai ho te bi takin tun huna hian ka in cha tak meu mewa kan hruai tu kalma sa ten ke thei doma an lo dom he Kohhran hi a ke ang ti lau reng le he Kohhran in a thlen china tanga ma a son theinan ke pen turin
he PYD day kan man me kal tlang hian ka thalai pui telali suwa mingin ka cha tak meu meu cheu ani le ka thon ziak tui neng po ni se ati hian he Kohhrana hian ngai dani nang vekte in du tok nga apiang te emo om khom kan ni lova du dani nang lo tak tak le ngai dani nang lo tak tak te soi thiam lo deuh te kan cheng hova chung zong phun nan chuan eng po ni ro se he Kohhran hian a then chin atangin ma ason zel turani ti hi he Thuchah hian atum ani ti hi shemasa ila eng po ni se ati hian ngai dani nang lo mi chi sang chung kara chuan maso na tul zia asoina ni chuwangin mason turin thalai rual ten asat ka in bo sai turin he dei kaltlang hian kanin cha tak meu ani ole apanina chuan kan then china tangin ati tulai thalai te chu mason hi kan du le lutuka kan then china tanga mason tum lovin mi then chin sang tak mi te an lo then to na rama tangin kan Kohhran hi kan clear fo thina tin kan zoram ngei po kan ram ngei te po hi mi ram chang kang to sa te atangin kan mason na kan te thina chu wang chuan thalai rual PYD member ni lo thalai rual dang tam tak te po hian kan zoram kan ram ngei poi kan clear thel fo thina ni chu mi ni wang chuan voina hian he Thuchah dei Thuchah kaltlang hian kanin nge na maso na tur tam tak chu kan neyang chung kan maso na chu khoya tang nge ma kan so nang ti hi ngai tua masaka nga ya kan khen china tangin mason turani chu he lekha thon kan siara Philippi lekha thon kan siara po hian kan khen china tangin ati kher hi apoi mo mani te chuan he United Pentecostal Church a po hian kan khen chin atanga ma kan son dan hi uluk devin ngai to ila lung oina a omani ma po kan son ani sumle pai ani emo mun lo ram ani emo kan kal phung shima po na satakin ma kan sona ten tharau lama po na satakin ma kan son ani ti hi kan sia tan kan puang zar tak mewa thalai rual ten kan thalai puite enge motia Kohhran dang an ni emo atanga kan mason na hi kan te vai chuan lungoi na kan mudon lo he Kohhran hun masalam atanga kan te in ma kan son zia hi alang chiang em ani ti hi sereng turin kanin cha tak meu ani kan khen chin masa atanga kan te lo chuan lungoi harem ema biak in tha kan sadona biak in keimani biak in masa kan lualai atanga kan biak in thartur kan thir lo chuan mi biak in sak that to sa atanga kan biak in thartur kan thir chuan kan lunga oidon lo chuan kan khen to na chin atangin ma kan son le son lo hi in zir chianga chuta chuan ding het tlat tur le mason na tur ra bithar kan ra na tur ra hian mi mason to na ramatanga kan mason dan clear lo turin thalai rual te kan in ngen tak mewa chuan he kan thu hi aron keng chiangin engpo ni se kan khen chin atangin atia wangin kan khen chin ni hriat masaka chuta tanga kan mason na tur chu uluk takazir turin thalai rual te kan in ngen tak meu ani ole kan din mun tlang pui North India PYD te kan din mun tlang pui hetiang hian lo soidonila pakhat na chuan member hi North India PYD member hi nikum sang ni som hi conference report atanga lan danin member hi sing ni le sanga vel kan lo ni meka a member tamzo kan nei theina turatan thei to pa ma kan la ka ngai ti na ni chu member thanem zo kan nei theina turin tan kan lak anga yani pani na chuan luan chuan na lama
district Bial le Tualchhungah PYD te mingat na sataka kan luan chuana hian he Thuchah kaltlang hian lali suam hingin lom thu ka soi tak mewa General PYD atang hian kan tho ho na kaltlangin hetiang hian kan luang chuak meka General Headquarter Building sakna atante General Headquarter Fund atante General Headquarters Land Extension atante in Delhi Land Project atante in Media Cell ate in Calvary Bible College India Marchak Kohhran tena college kan nei zirna Pathianni zirna kan nei Calvary Bible College ate enga te hian na satakin kan luang chuaka kan akaw na tanga sum za som ruk deuh tho hi luan chuana tan hian kan hmang mek ani tin rongbol na lama pakhat na chuan kan moto Seeds for Christ ani angin Seeds for Christ pual hian General PYD a hian account ran pa kan nei ngat ania chu account na chuan membership fee member tina cheng som kan pek atanga mun thuma thena mun ni dalu ania chumi kaltlang chuan tuna hian missionary General Missions Department kaltlangin som kan som mek ani tin chung ala chuang bang atang chuan biakin te saturin kanin buat saya mission field lama na sa zo kalwang suak turin theitop kan suwa mek ani ti hi kan siatatan kan soya apani na chuan unit dangtenen inpo na tha nei turin chakta kamalak ania Notice India unit hi unit no pangte ni ma ila tuna hian unit dang India unit te kan chevel Bangladesh te in Sri Lanka te le Philippines lamte Australia lamte chutiang ang chuan in thlopo na thatak mai kan nei chhozela ti chuan unit dangte ne na kanin po na ta na po hian account ran pa kan siama ti chuan budget atang po in chuta chuan sum kan da call thin ani hun kalta kan hruai tu ma sa te atang in theitop an lo chua Notice India ringot nilo foreign lama kan rongbol pui United Pentecostal Church of Notice India pialama international kan luan lu puite kan unaw te tlo chua zai na satakin kan rel chho me kani he account kaltlang hian India ram chung mai nilo tuna hian tlo chuak turin ma kan la meka kan la mai ba ka kan tlo chuak zel boka India marchak Thalai te hian theitop kan chua chho zel angaya unit dangte ne na kanin kung kai na hi nasa zo ka ti that zel hi kan tuma chu chu voina po member ten kan hriat thewatan kan soilangani a pathumna chuan kan luan chuana pathumna chuan kumsang ni somni pakhat bi ka hian Calvary Bible College a target General PYD account kaltlanga kan pek ba ka hian district sang ten theitop ron chuain tuna kumsang ni somni pakhat session a man tran thei turin CBC Calvary Bible College a zirlai te khum zong kha kan thak vek dona atharin chu tuna hian kan kalpui mupa kan pe man nge kan be seya khum hi somli le paruk tuna hian kan order meka athen chu compound a lo thleng to a tiang chuan anga le lom tak me ba chung chu PYD malak na ro pui lutuk mai kumsang ni somni pakhata budget pi alama kan nei ani tena palina chuan General Khoir rongbol na anung chhozela lalpan na satakin mamin hruai saka Notice India PYD ayo in ramshana te an fe chuaka in fe chuana turata na kan ruaman tepo an tlo chowa sipui leng wangin kumina tepo kan han kal thei lova nima se lalpan rem chang min la pezel tura kan ngaya in music video kaltlangin rongbol na nung tak nei turin tuna hian ma
la chowmek ani general choir rong bol na lalpan malasom ma nung chow zel ani ti kha kan soya mason na tur ro chutam takala omanga kanin fin chu zel te po a thawme tin apanga na chuan thamwan tu PYD North East India PYD tena chanchin bu kanin trom he chanchin bu thamwan tu hi kan editor le thok tu dang te sara nung takina kal chowa anei tu kan ni vekani ti sherengin alak konga te thuzia konga te tin kan chanchin report konga te thei top kan chuatlan angaya tin kan lak naman pek chungchanga po thei top chua turin PYD member tin te lali suam mingin ka cha mol sewani tuna hian harsat na salutuk tok lovin kan kal chau pui thei ta zela kan lom ema he thamwan tu chanchin bu hian kal thei lo chin na nei ve lova harsat na to lai poin office ranga athonin kan peya zelte chutiang ang chuan office lian tam taka hian athonin he thamwan tu chanchin bu hi kan peya chutiang ata na chuan mi in phalten donation anon peya chung ang te chu kan lo lom thina kan tangkai pui mani office le zel bang zu ta hun mang mek te ta na po he kan thamwan tu hian chanchin thrasil na tha thokani ti hi sereng turin kanin cha ani tena parungna chuan kumpuan kumsang ni somni pakhat atanga sang ni somni pani kumpuan atan hian thuthung puan war kan han chop chuaka chu tu na hian honna te nei ania district sang ate a honna te Bial anga te po a honna te nei chun zom turin kan han in ngen ani kha general in kumpuan nei chuan district Bial le Tualchhungin asan pa nei ni lo se tia rorel lo om to te khasereng ila kan thu pui bera Krista ta na sengkhom ani khasia ila chu kan sengkhom na turata na chuan he thu thung ro pui tak mai lalpan min pe khi kan puan tam apoimo ani chu at pui ber ani po ti ila di kome malak dan kong sangin general chang chuan siam ahar sa a chuwan chuan kan district level te kan Bial level ang te Tualchhung anga kan ti thei hi alo thanem zoka chung ang kan ti thei ang te thei top chua ma chop siama kumpuan alotin thei nan mala turin lali suam mingin kan cha mol ani ato bera chuan khang te kha kan report thei ni se khang kan thlen china tanga ma son tur khan kan pathian thuin min cha awangin ma kan son theina turatan India marchak thalai rualte kumsang ni somni pakhat PYD day kaltlang hian in pung khat na tha kan mamo zia kan soilang le a chudi chuan in pum khat na tha tak kan nei apoimo ani he kan ma chop chi sang ti lo tling tur hian in pum khat na tha le tho ho na tha apoimo ani ti serengin thin lung mun khat puin lali swa Krista tan kan thokani ti hi sereng turin kanin cha mola general huapin thil tam tak ati thailo kanom naram ri a in hlata asanga chutiang chuan tong asanga tin kanzia alo sanga chutiang ang chuan mun sanga India marchak chung ami te hi kan ni phungai nan lo ema chuwang chuan thil a hu howa hanti te aharsa chuwang chuan district Bial le Tualchhungah kan thil ti apiang hi North East India PYD thil ti ani ti hi pomngama sereng turin le uluk taka chung kan thil ti na kong tin renga chuan mi mit lunga kan ti apoimo a khovel mi te zentel te zinga in chia jia chumoi tak ni ro se ti ang khan he khovel kan cham chung hian he khovel kan ule naute kan cham chunga kan sen na hmuna hian thuthung fa te nung changdik tak moi tak lantir zel turin he PYD day sangni somni pakhat kaltlang hian kanin cha mol ani North East India PYD member zong te in zain lalpan mal som vek cheu ro se amen kalome